ole ngai thatu te in va in che bai le ve kule ma lai hian Venice khopuin mamle mo em maya chuan sumdong house tak mai Antonio hi a oma ama chu mi house tak mai ni ma che mi chapo le indu aningai lawa angil nein midang te chunga a fel thin em ani ni kha chu Antonio chu pothlera akal mek la chuan a thian thedak mai nen chuan anin tok ta a thian pa hena chuan kanin mulo na van rei to ve inin nei in bua sai ne te chu kal tuang zelem ti in a han su ta a thiam pa chuan lo chan atum mek la chuan an pia dewa thom beng cheng tak mai chu sia in chulam chu an han hoi dun ta chu da chuan an khoa mi house tak mai sai lukan mi pakhat ne na aleba alo ching lai le alo an khum ve lai chu an muta ni sai luka poisa patu chuan sai luka ne na chuan sai luk khongai takin naktuk chau hun nim pele sham ro naktuka kalei ba chu karun rul nge yang che I khongai na ka nge na ni ti in alo ngen lom loma ma che sai luka chuan a she thiam do chuang lawa voina in rul turin thu kan soisa to lom thu tiam do chu thu tiam do ani chu wangin min pe nge turani voin ni hiam min pe man law ni chuan I dor hi ka poisa I bat aya chuan ka nei sak don che ni adita marsenio chuan ma che I poisa ka bat chu dukat sumnga chawalu mani ka dor hi chu dukat zanga man hulai ani chu ka chin chu tiang chuan I ti thei lawang alo ti sai lo ka chuan du thlang thei in reng hle ni mule voina hian ka poisa I batte min piturin thu ilo in tiam to chu wangin I thu tiam chu I hlem law ani se chuan I phale mo phal lawe mo I dor chu ka nei sak tho don che ni tu na poisa min pe ngal tur I nei ni se lo chuan ni la chu atla lek to mai bok nen vo in chu ral chep to chu ni hi chu wang chuan I dor chu ka nei sak mai che ngai don ani hi atile ta Antonio chuan lo clear ve jengin Marcinio chu alei na ta em maya sai luk an na chuan sai luk kha poisa chu ke man kalo piak sakange ti ba chuan poisa chu pe a han tuma sai luk chuan engwang nge I poisa kha kalo lak ve ngotang kalei ba du chu he pa hi lo mani Marcinio hian voina hiam poisa min pek tur ane mel silawa chu wangin adur hi ka poisa abadaya chuan kalak sak don ani alo tia Antonio chuan ma se tu na voin ni hi la to plenim nitlak nan podar kar khatlai ala omalom chu wang chuan he poisa hi Marcinio tan chuan kalo penge chu pum du lawa adur hi nei lui sak char itumani ro chuan rau riel na sang chu ka I thil ti hi ka thlen mai do na ni ativeta chutia Antonio an a han soida ka chuan sai lo ka po chuan atilui reng bi ngam talawa thin rim takin Antonio poisa ken la chu apotla a ho ta wang maya Marcinio chuan Antonio ne na chuan lum thu a sui mola Antonio nang hi omlo ni lang chuan ka dor hi ka chan mai do na ni hi katana I thil ti hi engtika ma ka thengil to ngai lawang ka poisa ba min pek sak khachu naktuka ka rulet ve nge yang che atia Antonio po chuan ole ni ro che tia lo changin midang ten an mo lai taka champui theidin mona alo ding hlo mai chu lom om ati in ama po chu alim veng mai ni chumin noa chuan athiam pa chuan Antonio ne na chuan Antonio iti tha ka ti khop mai ma se khami swal dang mai sai lo ka khan a ho hle to don che ni kha alo tia Antonio chuan a ho mai sai lo ka chung chang kha chu ngai thwa do chu ke man ti dan tur ka shima yang ani le inin ne na tur in bua sai na chu akal twang zelem ni china khan ka zo na che khamin chang man ta chi lawa atia athiam pa Marcinio chuan rilu ha mel taka thode huai chung chuan a cha lom a cha ni mai
tiin alo changa Antonio chuan enga tinge ni ejil ruwan ha mel em ve thil diklo a omim ni min han shelte tiin alo zor lewata Basunyo chuan nilove enke ma thave kalum alo ti chuai le raya Antonio chuan enga tinge je bini lat mai le thian kan ni hi kalaka hian engma ije pangai hle nim har satna itu kani chuan min shilsha mangche alo ti vele ta a Basunyo chuan englavania chutia min zo tak tra sia chuan kan soi mayange tungkara hian puisa in muturanga kalawin nga ya amai ro chu thil akal swal patlat maya puisa mutura kalawin ngai te chu tungka chu soilo tuna changa tharuk nuwa chau ka mudon ti ka she chuak ta ni ti ngai na ka she talawa amai ro chu kanin nei na sian sawatan puisa tam tak ka mo boxi ti in lungai takin asuita a Antonio chuan puisa chu engzan nge imamo renga ti in alo zot lewata dukat sang thum vel kamamo ni ti in Basunyo chuan Antonio chu ashilta a Antonio chuan animo atam tham mani chumule alo tia Basunyo chuan ni e kashialum kanupui tu dan chuan zungbun mandau tak mai le sakwe kadua chuba ka kanin nei lomna tan mir thei janga ne na ruai rau pui tak mai bua se sakwe kadu bokani ma se chung zong zong chu engtin nge ka ti ta kang ka she to lawani atita a Antonio chuan Basunyo ithil ti tum chu rau pui ka ti hle mai inin nei lomna tana mir thei te ta na ruai rau pui tak mai bua se sak in tum chu in ti tha ka ti tak se tani ke ma hiam puisa lo nei ni rang chuan in tan chuan ka ui reng lawa sin mule tuna changa thathum nuwa hian kalong alo thleng dona chumi huna chuan emamo zat puisa chu ka phuk tir thenge yang che atita a Basunyo chuan Antonio katana in phalna te wang chuan kalom khop mai ma se chu atlai lu tuk to don si ni kanin nei hun tur chu ka le mai hi ni to si a tuna hian puisa chu kamamo to si ni atia Antonio chuan ole ani chumule ma se lungai lola ke man ti dan tur ka se the mayang local te min lo ji ro atia Basunyo po chuan eng ma shilem lo chuan alo ji ve maya ti chuan sai lo ka in lampan chuan an kal dun tani sai lo ka chu ain chunga chuan thin ur takin alo te kwal vela Marciuno ne na changa aleba aya adur lak sak atumla ya Antonio an athil tum aron ti boy ta kha alalung oilo em mai hi alo ni a Antonio ithil ti hi kala thung rul nge don che ni ithil ti man hi kala mo tir nge yang che nang hi ron in rot kher lo ni lang chuan Marcino ne na chang khan ka poisan dukat sumnga abadaya adur dukat zangaman hulai mai kha kalak sang mai tur hi nia ka hota ka zat che ni ti in alo in show sa char maya chuti la chuan Antonio le athiam pa Basunyo te po chuan sai lo ka in bul chu an lo thleng ve to a sai lo ka in bul an han thleng ve le chuan Basunyo chuan Antonio ne na chuan Antonio ni lo he hi chu iti tur ani lo sai lo ka poisa hi ipu khi karem tilawani ani hi miswale mi phakar tak ani ti chu mi zong shiat vek ani lom chu wangin kile zo kang anne na poisa ipu khi ka phallawani atita a Antonio chuan lungai ma ta che Basunyo thathum chaw lom ka pu sak don thathum nuwa chuan kalongpu alo thleng ve mai dona chuda chuan sai lu ka poisa ka puk sak chu ka rule mai dona lom ti in alo nema ti chuan sai lu ka in chunga chuan an lu don ta a Antonio chuan sai lu ti in hanawa sai lu ka chu lo hoin Antonio ron mo chuan athin urzwal ema Antonio alo ti deu thuta Antonio chuan sai lu poisa ka mamoni atita a
zai luka chuan thin rim ti hria taka lo mel dur khui chung chuan nang hian mu poisa te chinga viau lovem ni chin maya po khan midang te nen kan in dur lai in min lo ti boy vel ani lom ni ilo in ro ve wang po khan kalom lo ti mai sin chuan tu na poisa pu min til tur ten ilo la kal zui le dang al i zak lo hle mai alo ti de tun tu na Antonio chuan sailuk i thil ti dang kha a fair lo ve em bokalum chu nang pu in chiang takin isiani chulam chu du to kila dukat sang thum kamomoni chu min puk tir the angem atia saluka chuan dukat sang thum pu ki du mo alo ti deuh hlura ma se chu ta chuan angai to na chuan thil tam tak aron lut chu ta tun hi Antonio laka phuba kalak na hun turim chang takani hi poisa chu ka puk tiranga ma se ka du huna tak min pile theilawani ro chuan athil ne zong te kalak sak vek do na ni he hi ruwa manna thatak ani nge yang ti in angai twa tarau rawa Antonio ne na chuan ole dukat sang thum chu ka puk tir don che ni a apung po kala lawanga amai ro chu thathum chungin min ru man nge turani ang hun tiam ral ma i poisa puk te chu awa yamin pele thelo ani ro chuan ithil ne zong awa in kalak sak vek don che ni chu rem ti em atita a Antonio po chuan apek the nge arina wang chuan engma soi boy lovin alo rem ti ve maya ti chuan in rem na chu an ziak ta ni Basenyo chuan Antonio ne na chuan Antonio ti lo zok mai ti te ikal le mai zo kang ane na chang hian engma puk lo la ka do ni ani hi mi thale mi jinom po ni le nem alo tia ma se Antonio chuan lungai ma da che Basenyo ke man ti dan dur ka sia lum kalung chu thathuma aral ma in alo thlenge do na lum tu na po South Africa changin alo chuak to ti ka sia a chu wangin ahun taka poisa chu kapele thei em mang alo ti vele thata Basenyo chu lau thongin arilu chu nom lo hle ma se ama ero chuan lau thona le ril runum lo na em ane vela vani sailu kan thena chang chuan dukat sang thum chu la in athiam pa Basenyo ne na chuan apeta a kachian tu na nang man poisa emamolom chu wangin hajal nuam takin omang che ti in apeta a Antonio zara chuan Basenyo chuan anin ne na tur in bua sai na chu akal pui thun zom le thei ta ni chumin nu kar khat nuwa chuan Basenyo le anupui tur nula mel chale fing tak mai porse chu anin nei thei ta a Basenyo chuan alo du ange in anupui porse ngena chuan zongbun moi tak mai chu apita a anin ne ni chuan anin nei lom na tan mir thei tam tak som khomin ruai an bua sei saka chu mai bo chu du tok lovin an ne na chuan thil pek lu tak mai ti an pe cheu bukani Basenyo chuan Antonio ne na chuan Antonio i chunga hian kalum tak zetani nang hi omlo ni lang chuan heng thil chung hi eng ti kong ma ing ka ti lo tling thei lawang ti in lom thu asui mol mola Antonio chuan lom thu min silangai hle nem ka thian du tak in ne nia in thil ti hi a ro puin in chuan om ka ti tak zetani chu wang chuan in ta na kalo tangkai ve the hi kalom hle zo ka sin ti in alo changa Basenyo chuan anupui porsek ne na chuan du tak kanin ne na a hlo thlin the na duradan hian Antonio hian kantan risk na sa tak mai min lak sakasin ke ma wang liawin zailu kan ne na dukat sang thum lai mai apuka zailu ka hi kan ria theu angin mi tha ani silawa chu wang chuan Antonio hian harsan na ato phang ti ka hlau khop mai atita a porse chuan animu ma se enga tingi nang ma pui ni lo dan lo Basenyo chu thil tha ani hle nem alo ti ve wata Antonio chuan
in ngai tua har chalu tu kan ni khamole in pani khan lungai to chu poisa chu kan nei the ngei do na lum thathum aral ma chuan kalong chu alo thleng man nge anga poisa tam tham tak kan nei do na lum ti in an mani chu alo nem le zoka an chiampa Antonio an tana an huam na le an phalna na sa tak mai wang chuan basenyo te nu pa chu an lum em ani hun te lo kan zelin basenyo le porse te in ne chang chuan thakhat alo liam vele da rem maya an pani chuan nu pa in mai le in rem tak mai an lo ni chun zum zela Antonio po chu anina chuan aleng lut ve rem boka an chung ko ang mai ni in basenyo te nu pa po chuan an mangai em ani Relaute motilain thathum po chu alo liam vele don tareng maya Antonio an zailo ka poisa apuk ape ke hundur po chu alo ngai vele to ta hlea ni khachu Antonio le basinyo te nu pa lim taka an lo ti haula chuan chia hlo pakhat chu an kya nga chuan aron kala kapu he ko da changin le khapoi mo tak mai ita tura lo thlengani ti in aron shila Antonio chuan lekha chu lo la in a han chian nga la he engthil nge ni ngai le ti in makti mel takin a chung chuaka basenyo chuan engthil nge ni ti in alo zota Antonio chuan zailukan naktu ka ko ta in lan turin minron ti ni hi apoi saba kha ahun taka pilau anga min suyani ma se engtin nge hetia hi ni thei atia basenyo chuan alama deu lo mo in indiam hun kha a thleng tu mo ti in makti takin alo zot vele boka Antonio chuan kan hun tiam chu ala thleng lawani ti chiang takin ke man ka siani ni som lai hun kalani alum atia chuti la chuan lekha lo petu chia lo chuan kapu thil enge mo kalo sei veluk the angem aron tia Antonio chuan o ti reng mai han soi da che ribas alo ti wata chia lo tlangval chuan mi ten an soi kalo sha thin do danin zailo ka hi mi phakar tak mai ani a mi tinen contract an sign rengin ajukin ani chu alo son thin ani tuna po hian ni som paria tur hi ni ria ta a thlak thleng ani ti hi chiang takin ka se the ani aron tia chuti lai chuan sipai pani hi anron kala Antonio chu man anron tumta a Antonio le basenyo chuan engthil nge ngai enge ron tin tum ti in an lo zota sipai te chuan Antonio hi man turin kan lo kalani naktu ka korda sailo kanen anin mo angaya chumi ma alo tlan bo pal a hlawa wangin sailo ka chuan tuna hian lo man sa turin min ron tirani antia Antonio chu an mana an kalpui tangala basenyo chuan nilo lo ding te u Antonio ti in alo au chel chula athiam pa chunga thel thleng chu amma awang liao anga ngain arilu chu a shom tak zetani chumi no maya chuan chia lo tlangwal dang pakhat hi an ke nga chuan ron kal veli in lekha hi aron be vele ta a basenyo chuan lekha chu han chiar ngala chuda chuan tuipuya thlipui na satanga hle thule har sa nan satak a thlen thu te alo in ziaka basenyo chu alungai mel ema anupui porse chuan engthil nge ni ti in alo zot wata basenyo chuan tuipuya thlipui na satak mai a hle ni chu ti in lungai takin alo changa porse chuan ani chuan Antonio longpu in har san na tu nge do na ni mo alo ti vele wata basenyo chuan o ni emuli engtin nge kan ti ta kang zailo ka hian engti kong ma in Antonio hi a se thiam du in ka ring lawa hun a pek bel don mi alwani engtin nge kan ti ta kang ati chuai deu raya porse chuan lungai lu tuk laute du tak ke man ti dan tur ka sialum tun hi zailo ka zertir na kan pe khun takani don hi ke ma hi Antonio tan ukila ka changanga
atan rau rel na chuan ka din sak don ani ati ta a basinyo chuan ma se engtin alo ti vele vata porse chuan minjing tok mai ro rilu ha dam de win lo umla I thiam pa kia nga chuan lo ringang che ma se along chung chang le har sat na an to chung chang chu lo shil do ri chuang che a rilu shom mai mayang ti in a shila basinyo po chuan an pui chu mi fing tak le rem she tak ani ti a sha ta wang chuan aring to ka ngai that takin a ve ta ni chumi tu ka chuan rau rel na huna chuan Antonio chu an lo shwai ta a rau rel tu chuan ole voina hian zai lu ka le Antonio te inkar buai hi chin fel kan tum don ani ama sa in sai lok isoi du chu han zoi te le atita a zai lu ka chu lo ding chua kin rau rel tu na chuan Antonio hian ka poisa duka chang thum min puk saka voin hi kan hun tiam chu an yangin voin nia hian poisa chu min pelet lawani chuan athil ne zong te awa in kalak sak vek don ani chu kan in jam siam dan po ni e atita a Antonio chu lo ding chuak ve in rau rel tu za zai lu ka hian ani alo thlak danglam ti ka siani ti in aron soi ve ngala rau rel tu chuan zai lu ka na chuan mi sar sai luk khumo lekha chu min lo pete kalau en ve ti ang atia zai lu ka chuan rau rel tu na chuan lekha chu a han pita a rau rel tu chuan lekha chu a han en wanga ti chuan zai lu ka na chuan mi sar sai luk Antonio hian I poisa duka sang thum chau apu ka ni rom ni duka sang thum man ho chu enga tinge lak sak mai lawang athil ne zong lak sak vek tum chu a fearing ka she chia lawani atita a zai lu ka chuan min she thiam te rau rel tu za ma se ke ma thiam lo po ni hleinem Antonio hian ama nge in contract chu a sign alum kanin rem siam tuangin thu alo tiam tuang chuan ati mai turani alo ti vele tlata rau rel tu chuan Antonio na chuan Mr. Antonio enga tinge contract a chuan ilo sign reng le ingai tua chiang lavem ni chu po chu launi te reng che Mr. Sailok he hi chu thil dik ni in kalre the chuang lavani atile ta a Sailok a chuan ma che rau rel tu za ke hian Antonio hi contract a khan sign tu ring ka tu lui reng lava ama du thlan na nge in a sign alum ke chuan kalaka athu tiam chu ti hloting nge turin ka phu chau zo kalum chu wangin diklo na ka nei ka selawani alo ti vele a chu ti lai chuan porse kha rau rel tu ma chuan aron ding chuak ve ta a rau rel tu za me sar sai lo ka hian a soi dikani an lo in tiam tuang nge in Mr. Antonio hian me sar sai lo ka na hian athu tiam chu a hen nge angai ani ani le mi sar sai luk lekha a inzia kang hian Antonio hian inhna a poisa ba te chu vo innia hian a pitla lo che ni chuan athil ne zong te chu ita nangma ta nge ani to vek don ani chu ti kem ti en a zo ta a sai lo ka chuan o adik veke alo ti vata porse chuan ani le chu thil chu ti danglam le siam thatte I du lo mo ti in a han zu ta sai lo ka chuan du te nang le injem siam to na chu injem siam to na ani a thu tiam to ni lom alo ti de maka porse chuan ole a cha e ani chuan rau rel tu za Antonio thil ne zong tuipuya alunga a hlo zong te potelin tuna chang chuan sai lo ka ta hi ani vek tunga tuipuya thlepuin na sataka anwaya wanga alungina achia pui zong te pokha awain ama choi vek tur ani don pokani atita a chu thu chu han sha vele chuan sai lo ka chu makti in alo ming zaw ko ka engtin mo tuipuya athil ne zong te achani te emni ti in alo zot wata porse chuan o ni e nimin tlaya khan a hlengalum
tuipuya thlipui na sataka atle wangin lungte na satakin anuaya chuta chuan thil tam tak an chan ta ni nangma nge khan lekha kha chiar ve ta che atia sailuka chuan lekha chula in a han chiara chuta chuan a teulo mai heng thil zong zong hi ka join chan tur om lo reng reng ka du lawani alo ti ngala porse chuan ma che nangma nge hin tun maya khan isoi anilom ni antinyo thil ne zong zong a hlok na tile a thil chan zong zong ti thleng pu in nangma ta ani vek anga yalom chu nor rui na le ti lui na wang pu ni mi alovin nangma nge hin isoi chuak zau chawani alo ti ve ta maka sai luka chuan lung oi lo em chung chuan e rau rial tung ne na chuan hei hi chu a fer lawani inbum na ni hi atia chuta chuan porse chuan ama a sai lukan alo soi tu ange chuan thutiam to chu thutiam to ani a inrem siam to na chu inrem siam to na ni lum ti danglam the ani to lawani alo ti ve ta mak maya rau rial tu po chuan ni loyar hian asoi dikani Mr. Antonio thil ne zong zong te ita ani to wangin tuipuya chian na thlenga wanga alunga achan tak zong zong chung changa po chuan nangman engki ma mo ila ka ngai ta ni atita a sai loka chuan nilau Antonio chu ka ngai da me duka sang thum chumin peklet angai lawang ka du to lawani alo ti ta zong zong maya jawrial do chuan atok tu e Mr. Sailok engma isoi zui ngai to lo heng thil thleng zong zong ti ka han hua ka han sia thian nangma zu khi fer lo ta ka thil ti tu chui ni ti ka she thiam to ni chu wangin sipai te u ani hi rau rial na huna chang hian shwai chhuak ro u engma sei zui ngai to lo ve atita a Antonio chuan a chiam pa ne na chuan kalongin tuipuya chian na to kamu ti in lungai takin a han zota a chiam pa chuan o ni e tuipuya thlipui na satak mai atle ni ti in alo changa Antonio ne na chuan i chau tu e mai ina chul ha dam emamoni tia suin anin lama chuan a shwai hong zui ta ngalani Antonio chu alungai ema a chiam pa ne na chuan kalong chu tuipuya ka chan tamayamu ti in a han zo non le ta a chiam pa chuan o ni e chu tiang thila khen chu ka lau khop mai ti in alo ni chuak ta ho khop maya Antonio chuan angai na shelo takin enga tinge nui chiam maya ti in azuta a chiam pa chuan ngoi te Antonio relo te hun min han belok te kala shil thelo che ni ti in alo changa Antonio chuan ani le rel na muna katana min din saktu loyar kha tu nge ni ti in a han zot le ta a chiam pa chuan ama chi moduem ni hei heta hi ringalom tia suin porse chu a han kok ta porse chuan mi pa anga ain che danglam na te chu a han hlip thlata Antonio chuan porsia nangma mo nangma ilo ni ringelo ti in makti takin ha azota porse chuan o ni e chuan tuipuya ilong i chan ta ka wang khan ka tor pui khop mai che tia soin aron nui chuak vele ta ha khak maya Antonio chuan angai na asilo zwal tel tela enga tingi in pani hian enge mun shat le nui zakha ka ompon ka the silawa ka long ka chan ani hi enga tinge in nui zel mai le atia porse chuan nilawe Antonio ithil nei eng mai chan reng hle nem tia suin Antonio ne na chuan an le khadon chu a han pe ve ta Antonio chuan le kha chu a han chiara tuipuya na sa takin thlipuya atle a hlom em ani ti chu han chiar phota porse chuan kha chu a theng khat chawalom adang bo lo mani alo ti wata Antonio chuan ma se enge omjia ti in azuta porse chuan rau rial na bindan chunga khan khami chin zong chau kha kan chiara lom rau rial tu po khan alo she thiam ve thawa amai ro chu zai luka kha mitik lo ani ti alo sha thiam ve to wangin ani po in zir tir na pek ve nge kha alo du ve thawa chu wang chuan
ale lam chau kan chiar ani ti kha rorel tu po khan asoi lang du tabik lawani ti in Antonio chu a shil ta ni athil nei engma alo chan tak tak lawani ti a han sha chwale ta ka chuan Antonio chu alomin a hlimem ema porse ni na chuan porsia nang ang me chimhel chale fing em mai dingna du mi ni bok ka thiam pa in nu puya dana ane thei che hi kalom pui khop mai kalom lu tuke o atita a an pathum chuan an hlim tlang ta hle ni kan chian te an ni emo kan chung te an ni emo mi re thei chan pui ngai te poni se mi te kan chan puya midang te chunga than le ngilnei na kan lan tir hian pathian ne na changin kan mamo hun taka mal somna kan dung let ve thina ni ti he thon thu chang hian kan chi thar le cheu du na nia ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilanga thla ho liang u sam number pakhat na chang khatna changa chang thumna thu hi kan chiarange miswak swalte rem ruwa danga ngai lawa miswal te kong pu a ding ngai lawa musit tu te thut pha pu a chungai lo me chu a enga thole alom na chu lalpa dana ani zoka adan thu chu a chuna zanin angai tu a chin ani chu tuiluang ke anga thingphun a hunte ara chin a na po wai ngai lo ang hi ani a athil ti piang chu a moingil zelang lalpa dan le athu te hi a chuna zana kan ngai tuwa kan nun kong shwai tu atana kan man hi apoi mo hle mai khowela kanum chung chuan achangin leimal somna te kan dunga eng hinge kan lom chan ti hi kan ngai tuwa achula lalpa hi kan lom na ani a kan lom na dan chu lalpa a zen ani chuan kan lom na te chu a chengai don lawa leimal somna kan duna wangle kan du anga thila thlen wang chawa lalpa lom thin kan ni ani ro chuan kan du ang rengin thil a thlen thei chi lawa chu wangin kan lungai fo dona kan vui fo thin don ti na ni chu wang chuan ni tin lalpa lom zel hi kan zir zel a boi mo hle a chumi tur ro chuan ke mani lalpa a athuwa kanum reng angai thung ani